little mouse, 'cause I'm an albatross. Tunduma chuanin interview dona document kin ngai le poimo sang sang te kan sui dona ama sain document kin ngai te an sui ma saila phana chuan voter ID, passport size photo, Aadhaar card, PAN card, bank passbook front page, class 10 mark sheet emo certificate chuan class 10 chunglampang 12 and above tan 12 mark sheet emo certificate chuan BA mark sheet emo MA emo mark sheet emo certificate ka kan king chu original ken vek tur ni tin driving license ti emo document dang poimo kan nei sim kha ken vek kha poilo ni birth certificate thlengin ken kha asual lo ni ta hianin Aadhaar card te po ri kher PAN card te po ri kher PAN card ta an siam khata an print chop ni lo da ka tanga thleng kher kha ngai ni PAN card po mo chuan Aadhaar card po hi print chop kha theilawa da ka tanga thleng kher kha ken tur ni Xerox a theilawa Xerox chu kin thau ngai amaro chu original hakin nge ngai original tel lo chuan original in kin tel lo chuan an approve don chuang lo system a langanga ma se final approval kha an pe don lo chuni chema chuan a poimo document kha original kha kin tel nge tur chu in Xerox bokang chuan tuna kan huang hian new capital ania forest office thlang chia kongkwal lai hian ani ta hian no pangtan chuan an chungte an kal theya puitling tan chuan mani chau akal to tur ani wangin midang in kalpui po kha pona alo kha ngai mei don ni kongka hian lutanga appointment kan hming le kan appointment te khamilo zo tanga kan thil nuwa waiting room a alo manga chuan document an chin lo check phot don tani ma sabera chuan counter number 3 an cheka then ni chu an lo midang counter danga omte hi an man chuan mi lo check sak ve mai buka chu kan lo sam sanga dotle chuan an document ten lo check nuwa kan be ka tanga kan lak chuan nu kha kan kuta kan lo hum charanga kan lo in ready charanga khung to loin chen chu ta hian then khatin an lo khung le hian a nu an phor le hian a in rem lo le nuai thina in rem sa in mi lo da sak thina wangin min rem sakang thlapang lo kin charcha kha fu ber don ni chuan counter number 3 a min check sak zo chuan waiting room a kanum lenga chu min nuwa ain dot ang khan kan kal vele dona counter number 1 kan kalanga counter number 1 zo counter number 2 kan phei lenga chutian chuan 5 fa emo kan kal nga lenga chuan document velte an ti fel nuwa system an check fel nuwa kan lo hetan puber hena final approval kha an lo siam dona wangin an kal dona ni MB ga hian tatkal le normal ti kha ama kan lo soi tong khanin tatkal bi ki chu antima sajela apoimo nge emergency man mo thila an siam ni wangin aranglamin an kaltir bi thina ni chuan normal kha chu pangain kalvele mei boka nga chung hi arei view chuang lo ni system ma nge harsan naw la chuan hi interview asana question in zole ti ve kha engma omlawa kan document kan cheka an verify mai ne chuan police verification ka ke mani engma ti buanga lewin system atang bo khan police station kan fill up na khanin akal mai ta chu police channel lo verify nuwa kan alet leya chuan kan passport chu daka ni som thum ma in
aron thleng dawn ani tiang chuanin ti tur ania a sana interview ti wanga nge zona harsa deuh in zo kha eng mong lawa interview ti khan document verification ti ne nei nang deuh reng thoni kan document kha original fek kha kin nge turani kin lo chuan a thei lo chu wangin poimo em mani ke bo ka document ka lo king kim lawa tumi wa chuan voi ni ka kalnon pha le pakata chuan father's name te mother's name te kha lege mani hing po adik thlap angai ni lo dik lo palom chuan har sa boi thlak big thina chuwangin kan hing te kan father's name mother's name te kha dik thlap angai bukani chuan emergency contact number kha ke mani eng mobile kan to poa alo biak zung suk thene tura lo da turin ta ke mani number kha ka lo da ta lo uila zu karon sei bel zoi ani se them lo te kan nei chuan comment lama hianin in lo swinga thei thing kan in chhanon nia tuntu matan chuan tu tok phutang le kan lo me